poi mo em na chu Sodom le Gomorrah hal na tura khan million chia khan him thei na chu na ni ma sen tling zo ta lo ba ha la ni ta ti chuan ai kup ta sau tang fuai chuan na tura khan thil pek chi som mo sia na kenga a mang zo thakan chu vele pathian ram che a chuan ram thi sen kong ka biang le kong ka la chunga ta tin chuan in sau tang chuan na haum thei ta chuan voi thum na chuan thale ra sinai ta na lalpa pathian da som dan le thu pek som min pe ni chu tak mai chu ami te nei kar khu thun na lalpa pathian ne kai nei na tik tak kan in nei na dan chu som ma ni chu mi tel lo chuan pa pathian ne in nei thei na pakhan ma um lo wa chu wang chuan chu dan som chu kan tora ke no ta ni chu tora chu mi nian kan tin lo chuan kan la chuak thei lo kan lak chuak thei si lo chuan kan ral biak ta ta ni kan in pom chil lo kan in chen chil lo ra lo changa aw ang lek kan ni ta ni chu wang chuan mi nian poi mo em na chu lalpa dan som zat som tal kan tin lo chuan lak chuak kan ni lo in nei na pui tling kan theng pha lo ti na ni ta ta ni chu ka sei thei to se la lalpan a thu tiang hin mal som lo se